ina linmian chu shwai ho in a chal hiam te chu enkol saka lom thu so in ka chunga e thatna le min puina a ka lom le to ke alo ti ma se doctor shi chuan lo na in ka soi to kha lom thu soi chuan thinlung le ti tak zeta soi tur ti in a chul vela min ti hlim ro e mana an pek let ka pe ania engtin nge min ti don le a ti a ngaina a shalo hle a ma se chet la thu tin linmian chuan a kut chu wanin a bo a doctor shi po chu a chhong hle a kut atang chuan chu thla in a hnu te zo na thlen chuan a cham saka doctor shi chuan enge omzia ti in anam thau ngal linmian chuan enge tikha nang poni ti zia lom alo ti haw ma se doctor shi chuan ole ato ke keiman kan chanange ti in a bo beta ami thupin a fo pa linmian po in alo chang le ta hun nuam tak chu an hmang dun zui ta bok chutia linmian mu hil chu doctor shi chuan ompu yin a chan pa kha akola khonge anom ti ya zo tin kalo kalang ti le chwa a rwala in ram to pakhata wakalin ta chuan linmian nu le una pa le an kho chef pa kha an lo phwa hloma an ma a chuan wa thu in an kho chef pa chuan tu tengei ni min chwa ru ti in lo aw doctor she chuan la sona soi sa tur chuan ti a anu la chuan chwa tur lo ti in ngai dam te alo dil linmian sing tu nu kania ka dwat velu tu ka sin a han ti chuan doctor she chuan khatiangin imi mangai tak tak te chunga ichi hau lawang ti in a changa a chong thei em mai le ngal anu chu a chan pa khan khik thal popin awa pana nangma hian ani turo kut lo thlak thin a taksa a khan sertam takane sin ti in a chan pa khan in zaina man ra vela lo phora chemte chula in doctor shi chuan a han tin kwal vel doctor kani a thi si lo na ti takin ka siam thei che asin ti in atin kwal vela ma si khoilo chuan akal san a chan pa chuan akuta chuan a vit popa na atil tuk chu aw chel chul mai a fa pa po chuan kanu ti in lo aw ve bok kan lo thei ngil man chep che alom ti in ama chu an va pan li a hlau lu tuk chu chwa sham tur lo ti in zun te chu alo che ruma anu po chuan ka fa pa kha khonga in khoi su alo ti ve an kho she fa pa po ni kho she lo shwai le tin an va soi sa shep hi ani a doctor shi chu engtia ti nge i du ati a ani chuan in kuta ka da ang ti in linmian pa dam doi le in enkol na kha lo ching fel bok ru ti in akal sana midang hau chuan an soi sa le ngek linmian po thlamang takin ina alo oma anung lama chang doctor shi chuan vakwa thu tin min ti phualom enge hetai ron ti ati a ani chuan ka mei chha muturin kalokal phalna kala ka nga yem ni ti in alam hoin a han hera fu atum chuan a grep chula in alo bardai na yin fu atum le chuan grep bok chu lo pele in doorbell ria chuan kawa ena nge ti in noi chung chuan nakala awa hun chuan Mr. Kin lo ni in theiron ken sakin alo dinga engei ron ti miala ati chuan I thange chalo check turin karun kal zwai ti in a pe a bang phe na chang chuan doctor shi chuan alo ngai thlave reng bok Mr. Kin chuan I chatu em ati chuan a chato thu in alo changa Mr. Kin chuan nakto ka client chen khat ka mudona I local thei chuan ati a ani po in te reng mai alo ti doctor shi chuan Mr. Kin chu kolin a han chan chuan vakalin kong khar chu abakhar sak da ya linmian chu banga nor betin ani hi nai su ka ti kha katai ni ya khoya ma ikal ka phal lo ti in ka hlata tum ma la I thei chuang lo ti le ki sarwala linmian po chuan engwa soilem lo chuan alo fop let ve bok atu ka chuan linmian chu client hmuh a chuan kalin a in me shatira anni hau chuan zo in saktur chuan an han ti ma se alo du vak lo Mr. Kin chuan keiman kalo in sakange a han ti ma se an lo phal tat lo linmian chuan atopa chuan in ta nge a roi ta hle in lama Mr. Kin chuan tha ho in a han lut
Dr. Shi hmuh chuan Mr. Kin nam chuak vatin atlai to si ha chori duang kan thleng to boka kal to ro ati a ani po chuan ole in enkol thala ti in a kal ve mai avalu le chuan Dr. Shi chuan zui in su dewem ni alo ti ani po chuan o ti in min hauri su kapum hi anate moyania alo ti khoilai nge na a han ti chuan alo soya pomin a chalo tlat ati a engtiangin alo ti thi theina ti in hospital lama ashwai ngal linmian harle chuan hospital khuma alo muwa abula nurse ne na chuan enge thleng ti in a zot acute gastric bleeding anei wanga Dr. Shian azai thuan lo shila an chwa pa chuan tunge he nu hi Dr. Shi khan awangai to tak tinwa no in an thi khle a linmian po amule Dr. Shi po chuan dam lote alo en le meka chutia en lai chuan Dr. me che pakhat ron kalin akongka aron ki ka lutura ati chuan ama ani ti a hmu vele ron ti boy lo turin alo ti ngal chunu chuan khatin ka chunga omja su kapa wangtal po a lom turini asin ni za na imi zaiwang khan alo ti ani chuan en po en lawin ama lom thu ka shilang alo ti dai chwa tirin dam lo dang en zui le a chunu chuan po na dingin Dr. Shi hetia min du lo na takhi alom ka du na che ti in anui de ver vera linmian mu hi lai chu Dr. Shi chuan alo en dika a har chuan phu de uzukin a thu chuak wat enge ti itum alo ti ani chuan kalo en dik che doctor ka ni na anga ka ti turin a han ti chuan akya nga thu thla in ani chuan lom thu alo soya Dr. Shi chuan abyang vel chu khoin ilom tak tak ani chuan ti ya heta kan ti mai do nem ni a ti chuan ai ti lo chi sonin kadam si lawa ti in chuan lam chu alo siam ani po nui sukin eng po chu ni se thawat la nakina du tokin hun kan la mang do na lom ti in a fo pa chutia anom chu po na chang khan Dr. Nu khan alo mu a alo thin rim hle linmian ne na chuan vakalin venflon watur ang chuan ava in soya ani chuan Dr. Yang alo kal do na mukatia alo ti a ani chuan abwaya keima min lo tirani ati akut chulak sakin avita afu thailo ti in avit non deuh seka linmian chuan lo la sunin enge shata alo ti ve ani chuan doctor sungani thule nang hian Dr. Shi kha ilo thlem kwal vela engman lo hian ke hi he hospital director fanu ka ni sin ati a linmian po chuan a hnu deuh chuan ngai thlapei to bik lawin Dr. Shi ilo du ve a ma se ikes ve tu em arimte ishe ve tu em a hanti vel chutia anin hial chu po na changa lo en ringin a chanda na wang chuan alo nui deuh suk suka linmian chuan ke chuan ka ti vek to asin chuan ka hne mama to a ti vela chu vele ron lutin Dr. Song engthil nge ti ni ya in sha ti in ipa in hetiang hian dam lo ti ti sha se idu em ni ti in a haw ani po in Dr. Shi he nu hi idu amo ani ve mai hi alo ti ve ma se ani chuan ilo boya ngai lawang ti in a chwa ti ra akal nu chuan linmian ku te chu en dik saka ana em avung deuh don ani hi ti in ani chuan nalutuk lowe alo ti Dr. Shi chuan ahma a ilo soi kha ka sheve kanya I hwai sen hle mai khate chang thei kha ti in ma se min ne to iti kha kapom theilo kein kala ne don der si lo cheya ne ne kin ka achil tel tel che ani hi ti in a fob le linmian po ron tha chuak to in an lo di stars a Mr. Kin khan lo lamin linmian chuan ka ti boy cheya ti palu tok ti in ngai dam chu alo dil mol mol ani chuan nilawe keima wanga khatia om kha inya chutia nga soya ngai lo alo ti ve Mr. Kin chuan taka kar le lama business trip ang dewin nan chenga karwalin local la itan a chadon lutuk bonus million chuang inei thei pha don ania ti in a shila Mr. Shi birthday ani pa a chu an man ni ne na kan tho ho thei phei chuan kan tan hlok na hlir ani mai alo ti ani po chuan ani mo ti in a tha chu alo ti hle maya akal tur thu chu alo shil ve mai
Mr. Shi iti kha Dr. Shi tenen in lai chi na an neyem ati a Mr. Kin po chuan o neye Dr. Shi te hi chung ko khosa thei takan ni a chu wanga lom doctor te po ni ya heta a tho thei ni alo ti a kalila ati a linmian chuan hospital lam en chuan alo hoi vung vunga engei ena ati chuan engma ni lowe ti in an kal ta bok ina chuan Dr. Shi alo om linmian po chu amut korpan ve deuh nen asam hu chung chuan aron chhuaka alo en deuh ngar ngar soidu nei va ang ve alo ti abulawa kalin I englawania ka le hian Mr. Kinen business chipa kan kalduna chu shil che ka dua a han ti chuan a lom mel vak lawa amal chunga po thu in ani nen bok mo ka phali ringem ni alo ti katai ni ya ka lakata hi osam taka I chho in ring mia su ti in alo shile linmian chuan poisa ka mamo a ka kalani chuan bonus tam tham tak million khat ka nei thei do na chuan nang po ru tur che ka nei chewa a han ti Dr. Shi chuan ole poisa wang mo ni ya ti in million khat I hlo do na min ba pek in huama ikalani chuan apungang million ni ani to ang ati linmian po ati dan vela chuan alom lawin a in la sang mak ole ani chuan million ni ani ka pe khopang che ti in akal san ta da ya Dr. Shi ngai po chu alom law hle a secretary kolin namcheng pan tur ticket lo la ve tur chuan a shila an party hun alo ni to a linmian po Mr. Kin nen an kala an han lu chu awarau pui ve an ti pui hle mai alo ti chutia an lo lu chu Dr. Song khan lo hmuh in nangmo linmian ti in aron pan heta engti turin ngei lo kal ti in Mr. Kin a hmuh chuan ole ama in Dr. Shi I waipuya tuna ani hi I makreu hle mai ti in a chong khum linmian po chuan anu na lo in rol lo turin le na wanga lo kalan ni thu chu alo soye Mr. Kin chuan alo soi ve boka Dr. Song chuan lo in rol lo tur chuan alo ti mak linmian chuan enga ma ngai su tia kalan tum chu Dr. Song chuan security te kawin linmian chu shwai chhuak tur chuan a han ti ma se chu ti lai tak chuan Dr. Shi ron lutin angam chuan khoi ru aron ti chutia aron in lan chu Dr. Song chuan makati hle a alo melvat midang party na hmunami te po chuan he yang master ro kalani so mi pui ma a ain lan ngai mia lawa sin ti in an lo phun sep sepa Dr. Shi chuan Dr. Song chu ron kam khatin enge ti ni ya in shot aron ti ani chuan he hmuna hian omve lo turan lo kalani alo ti a ombe lo tur chu nangma ini nge yang ti in linmian lama pana mi lo zoi ro ti in kai sang ta dai Dr. Song chu a thin rim le pekhle a stepa kai thla in an kalfal nu chuan linmian chuan Mr. Shi fa pa ini ti reng reng min shil lawa alo ti ani la chuan min zot ngai hlei nem soi chan tur ka nei lo chuan kanin kara chu tiang soi kheranga in ka shelo alo ti linmian chuan hetiang khopin in house a tinge hetia ke ang mi te min kop mai mai mitam takan om si a alo ti chuan chan atum cha chu chutia anom lai chuan step atangin zai thiam pakhat linmian ngai san deu haning arun chuka a mu chuan lo en vatin haning ani so ti in mu theina chance ka nei don ani mu ti ya kalatum chu lo potin enge ti etum alo ti ani chuan man mo dewin a autograph ka du alom ti in akal ngal dai Dr. Shi po chuan ava boy thak thei tak ti chung chuan akal tir taringot zai thiam chu va mu in athalaka asain ti ra lom thu soin angai san zia te chu a shila izai atak nge ya ka ngai thlatur chu ka phur hle mai alo ti chutia akal tur chu zai thiam haning chu aril cham ti sha in iril cham mem ni e tur kalo la kang che eng angei du ati a ani chuan eng po apoi lo peanut atel lo chuan alo ti chutia an soi chu an pi atang chuan Dr. Song khan lo sheveka linmian ishedon khop ti in plan ver ther tak chu anei ani nge yang
Lin mian chuan haning ei tur kek chu ala a thil dang en kwal chuangin doctor sang khan a chhunga peanut noi lo phulin engma shilo chuan la in ava pe a kalom lu tuke ti in ani po chuan lo ei ve mai boka chutia a ei re vak lawa chuan a pum run na in heta hian peanut atelani ti in a taksa chu aron thak chana Lin mian chuan a tel lo ke en vek si ya alo ti haning chu hospital lama an kalpui ta ngala doctor song run kalin Lin mian hne na chuan I thil ti chu mo phurna ilangam do nem arun ti ani chuan ka ti ani hleinem alo ti mase nangma pe kanya ei tur kha midangin an sha ni nga chuan ita na poidon khop mai arun ti a Lin mian chuan akal san dai Mr. Ken le Dr. Shi te po lo chudu nin anena chuan Lin mian nen khan in lai chi na in nei ti ka lo shemya lawa chu wanganya heta ka lo shwai ni alo ti a ani po chuan ka soi lo mai mai ni kha alo ti ve mai Dr. Song po ron kalin Mr. Shi hne na chuan lompui na te ron hlanin wain te aron in Dr. Shi hne na security pakhatin haning hospital a shwai ani wangin nga angai tur thu aron shila chuti lain Dr. Song chuan khonge Lin mian hi ti in ama wanga lom a ei tura peanut alo tela alo ti mase Dr. Shi chuan athawang lo hawin ati ani hau lawang alo ti ve a chutia an lo soi hau lai chuan lai ron thimin me che pakhat chu stage a aron kala mi te chuan tunge a so haning ani si lawa vela hmang tlat bok si a mel khu nan ti in makan lo ti hle a chu nu chu a zai chan ta moi tak maya za yin mi te po chuan a thiam hle mai haning ai ma in a tha in a thiam do na lom mu ta a cheng si a an lo ti ya an lo fak na sa Dr. Shi ngei po chu lo noi ver verin thiam a lo ti ve hle a apa po in boya so iso mem ni a thiam hle mai a lo ti mase ani chuan ani lo thu le mase thiam ati ve tho thu chu alo shila ti chuan a zai zo chuan mi te chu dingin kutan lo beng dur an hos abula dingin I thiam hle mai tu ngei ni a han ti mi pui ho po chuan a vel chu phel tur chuan an lo ti ve boka a han phel cha chu tu dang ni lowin Lin mian lo ni a chhuang kher mai Dr. Shi le Dr. Song te chu an chutna lama a pheya Dr. Shi ron kalin I thiam hle mai he tang talin I nei ti soimya lawa alo ti ani po chuan nangpon ini na diktak isoi bik hleinem ti in annuya chuti lai tak chuan songje yang kha ron langin aron kawa alam panakalin ilo zai thiam hle mai tinge min chwa pui mai lawang kadwat ngo tangche tia khoe tum chu Dr. Shi chuan lo manin a the thal chwa ya Dr. Shi che dan chuan a chaw ngei mai ka pate tinge he nu hi I chan eng in lai chi na nge in nei a han ti a ani chuan khatin tong su za hle ta che inu tei tur ani hi ti in alo chang security te chu an la kyan tir tak nga la an hnung lama tang chuan Dr. Song chuan thik dewa lo melin ila shedo na lom alo ti a restroom lama kalin Lin mian chuan ka kor hi kan thla ka nge a ti a Dr. Shi chuan kalau puyang che ti in a hnung ji par chu a phel sak chuti lain Lin mian chuan I nichina isoi nute I turi ti kha a han ti a alam hoi zonga in herti rin ni e ka soilom a hma pon ka shil che kha nang khi ka a chil che ti in chuan tu na chuan du na le a chil na mai ani thai to lo kum khwa a ikyanga om ka du ani ti in a in puanga Lin mian po chuan I ti tak takem heti ve mai hi ka ni a alo ti chuan ni e eng po tor ka huam ka nei theinan che chuan alo ti I du ve angem ka kya ka kum khwa om chu a ti a Lin mian chuan a chan nan o ti in a hmuh ya an fop zeu Dr. Shi chu noi sukin anin kwa a chuti mek lain Dr. Song khan plane lo ra neya tu emokolin room 408 a in local donia ti in a shila Lin mian le Dr. Kin po lawin hmu in an lo ti dun Dr. Shi nen in lai chi na in nei ti ka lo sha sa lawa a za lo hle mai ti in a lo shil Lin mian chuan
nilawe chutianga in thlashun na tur engma omlo ti velin alo chang ve a chutia anin biak lai chuan mate pakhat ron kalin Mr. Shi an room 408 a angak che ti in karta ron pe ani kakal photange ti in Mr. Kin chu amang tha a room lam chu apan ngal a han thlenga a han lu chu a chunga chuan engemaw hi an lo in hala chu chuan alu ron ti hain ni kho shelawin a om ngal Dr. Shi chuan Mr. Kin va hmu in khonge linmia na om ti in a zota ani chuan room 408 a nangma hmutur cha in alo kal alo ti 408 a ti in akal ve ngal a han lu chuan ni kho shelawa linmian om chu pan pheiwa tin thil in hal chu eng thil phiang sin nge ti ya phun supin a poma a chwa pui ngal dai Dr. Song chu room pi atanga ron chuakin thom ava om lo ve an zo fel tu emni tia en turin room a chuan lu atuma an lo om si lo ama po chuan thil khu chu hi pin ni kho shelo chuan a om ve ngala Dr. Song mi kaute po hotel chu lo lut ve che in an phur hle linmian chu room danga Dr. Shi chuan shwain a thil hip chu a ruya ani deuh chuai bok idam doi tur kawa ngaihven ange tia kalatum chu potletin a bo a nangma hi damdoi a in I tha ti in a fop Dr. Shi chuan ila chiang lo ani kha alo ti ma se ani chuan chiang lo po ni ila enge poi ti in a fop zui thawa ti chuan Dr. Shi po a me chadu em laka chuan in sum zo lo chuan hun chu a hmanpui le tange nge Dr. Song mi ko te chu ruma chuan lo lutin so nula chu ti in phur deuh chuan kongka chu an khara a har no chuan room atanga chuakin linmian hne na chuan ipa po heta kan kyanga kan shwai theania chuan nang po chief designer angin ka da thei che ti isha ti ro ati a ani chuan nilawe keiman ka thiam na nge in chung ni na te chu kana yang kan soi to kha ti in hlim deuh chuan hotel chu an chwa sana rewak lawa chuan Dr. Song po lung che deuh hian room atang chuan ron tan chuakin ka chhevek thi mai ka du ti in atlan chuak wangwanga hun alo liama in rem takin Dr. Shi te po anin kop chawa chimoi deuh hi alo ortir hei hi idu em a han ti chuan million thum laian ya ato e mai alo ti ma se ani chuan to lawe itan chuan engkim a thaber vek ani turani ti in angak tu hne na pe in hei hi kan lo la ang lo pekla ati a linmian chuan tiya lo om lok la restroom lama ka vakal lok ange ati a ti chuan Dr. Shi chuan zungbun vel te chu alo ena pakhat chu alei ta bok linmian restroom atanga lo chuak tur chu block pakhat atanga hmeichhe phone bia inzor tum chu a she thoya tunge ini chu ka shelo ma se I thil ti tum kha a thaber lawanya puina imamo chuan tu emo pan ro ti in a poisa chu phorin hei hi lala ti in a pe a chunu chuan tungei ni tia zotin poisa chu ala a han hoi chwa ma chuan linmian chu a chhuak ngal dai pona chuan Dr. Shi nen in tokin ivarei ve alo ti linmian chuan mi e ma se mi tan ni hliap ka ken sak lokalom ti in alo chang Dr. Shi chuan samalo chul pa in tuna chang chuan keiman kum khwa in hliap chu ka ken sak ve thongang che ti in a thing chi a zungbun chu phorin min nei du angem a han ti an che ve la mi te ho chu lo awin an lo hlim ve hle a neiro an lo ti ya an lo aw na sa linmian chuan ole ti in nui sang chuan a kut chu a pe a ti chuan zungbun chu in bun ti rin Dr. Shi chuan pomin a vir puya an hlim dun hle a top ta